Terrifier Part 3 Movie a in trana mei chanau pang pakhat muhil theilovin anu te ruma alo lang. A room chunga chuan tu emaw an vei gwarang ni in anu a hril. Anu chuan Christmas putar present ronda tura kalkwal vel aniang. Lau tur engma a lo ti in a ruma a hruai. Nau pang po chuan anu thu sei chu pomin tradak chuan a mu vele mai bok. Chumin nu chuan anu po an ruma a let. Nakin deu loka mei chanau pang chuan in nuaya kangin thoma hria. Engkil nge di enfia tumin in nuaya a chuk. Lim tha che vel amu. Chiang le zuala a en chuan Christmas putar ni lovin. Clown zo kani di hria in rang takin atan chau ngal. Clown zu a wunau pa ruma lu zu in rong takin athat zui ta ani. Engma sui lovin anu le pa ruma chuan vakal le in. A pa zok zu a honga trei buya tsekin athat zui le bok. Thom zu hria in anu aron har. Til thenga hu chuan arak zui chiam mai. Rang tak chuan room zu a chuasan ngal. Afa pa ruma avalu chuan alo thi felder to ti a hria. Clown poin tha tumin a zui ve bok. Kongkhar om na lam chu panin lan chua atum. Ma se kongkhar chu a inkal. Clown chu lo theng zui ve ngalin. Anung za nga chuan rei buya ron zekin chua ta atlu. Clown chuan alua ron zek le in a thi zui ve ta ani. Clown chuan du tok mai lovin a tak sa chu a chan som vek bok. Chumin nu chuan dokana thuin ha dam tak chuan thil a ei. A thil ei na thenga ti fai lai chuan bungbel da na atangin in hit fai thoma hria. Zoi muangin a hong. A chunga chuan mei chanau pang kha lau thong takin alo om. Clown chuan pan hai zual sawin man tum chuan abi. Clown hian mi tam tak that toin menun tam tak ati chiasak to bok. He khua hian hun rei tak nuwa buaina khen turin aron kir le ani. Ani nataka chuan he khua chen te hian Clown chung sang hi an fengai lem lova. An fiadom chun chu kumunga liam ta a. Polisin an man to thu chau kha ani. Police officerin mi thiruanga mu chuan rang takin ama puitu tur a kong hal. Ma se a thiante an ron chen ma chuan Clownin ron bein athat. Le lama tamdoin lo langin an ni puin buaina an tok ni in alang. Doctor duty in ruma ve en fia chuan mei che pakhat rapom zet hian mi thiruanga lo ei mek. A thil mu chuan doctor duty chu arap tak zet. Ma se tlan che turin hun anei lo. Clown chu lo theng zui ve ngalin. Doctor chu aron bei. Karlova Clown jet narap thak tak chuan chu khua chu alua khat ngal vek. A om na mun apianga thina a theng zui mol mai ani. Mei che pakhat dar thlang ma dingin a mel rapom takawang chuan lungoi lovin dar thlang chu a dau chor mai. Dar thlang ke chu charin batapa chuan thuin a ban chu thisena chua thengin azai. Kumunga nuwa chuan Clown an lau na poin ziaom lam apan to. Patu lama kan hu siana kha lo langin ani hi rilrubuaya vanga hun reitak en kol ani. Tuna chuan aron thatsuak ve toin ani bula akhosa ani. Auna pa Jonathan poin kolej akal ve to. Alanda na chuan komi te hian Clown jet na rap thak tak te kha an thegil zo to ni in alang. Company lama tangin mi pahni Clown in hlui en fia turin an ron kal. An company hian in an thiep thin ani. In chung an lu chia chuan thilrim chetak an fia. Pakhat zok chuan mi pui tam takin an fiat to lo Clown chan chin chu a soi chuak. Ma se a thiam pa eroin fiam thu mai maya ngain a thu soi chu a tak ni turin a ring lem lo. Ma se fiam thu ang maya angai chu a tak ngein an tong don ni in alang. Lukhum zok chu in chunga chuan chawin Clown khut thenga lo muhil amu.
Alan dan maya chuan alem nge tak ti a hriat theilo chu pa chuan vapan hlain enfia atum clown chuan a midron meng thutin a bei hal a pia loka chuan a the phei lop mai in hnuai lama an thiam pa po mei chemel ara bom tak khan ron bein a honga dar thlang ke in a ron vit thuai chuada kluzuin thisen a chuak na sa hle mei chanu chu bathroom atanga ron chuakin dar thlang ke chuan ron vit non le sia a siain a that ta ane in chung lama po clown chuan a thiam pa chu chuata norbetin a kut pha chu chemte in a vit nasa takin tal chuatumin tangve ma se a theilo clown chuan a kut tang tan sak lein na tuarin arak chiam mai clown ero a him hle ni in alang siana le a chung te lo langin chahui an kil mek siana hian an chung ko chunga clown thilti rap thak tak ta kha theinghil atum ve bok ma se an fiat mi lo ero clown hian thil rap thak tak ti tumin a imbuat sei le mek ti hi ani aman rosiam thar chu en chinin a chunga liquid nitrogen chuan dokana sazu chu apu sazu chu vorang main a khong vek ngal sazu chu lain aman rosiam thar chu a thok thle ni in a ria chumi nu chuan bara avakalin mi pahnih ma chuan in ti thei tak hian a ti luam mai ma se a kuda thisen kai an mu chuan lelam an hoisan clown chu ngei om tak chuan khosa zui zelin a kianga om te chuan an ning to hle a sira mi pakhat chu tha tumin amel chuta bar hak tu chuan ti top aron tum clown chuan silai ron lek chuakin akap putar lam chu vapan tai lein silai chuan tinin avau a thom no de chu lipin a indel putar chu chera thutirin a ke a phuar bok aman rosiam thar chu halek chuakin putar chu a phu a taksa a phu na piang chu vorang main a khang hal vek clown chuan tu baula chuakin a ke vorang maya khang chu a chuchor mai bazar lo langin Christmas boruak chuan a chia hnia hlom to hle ni in alang siana chu a chung te nem bazar turin an chuak ve bok Christmas putarang maya clown lo in thua ma hmu chuan makti mel tak hian a en reng chu mai chu ni lovin a mit tui a lo luang chuak ngai ngai bok a bula tlei rol om ve chuan theiang tokin nematum ma se om zia anei ran lo siana po chuan a thing hmu chu a tak nge ni a suang to na mai zok ti po a khe theilo ma se anu that tu clown kha a lo kir le to ni nge in a ring a una pa Jonathan bula kalin a thil hmu le hriat te chu seipui atum Jonathan thian nu mia chuan clown chung chang a soi chu a lo tu pui hle a mela tang chuan a ngai sak hle ni in a hriat thei bok mia chuan kumnga liam ta clown khosak dan te chu soi turin siana chu ati ma se siana eroin soi chua atum ran lo a mela chuan a lung oi vak lo ni in alang bok Jonathan chu siana thu sei te chuan a om ti nuam lovin siana nen chuan anin hial siana eroin clown kha a hmule nge ni in a soi ma se Jonathan eroin pom thei lovin hun liam ta thil thleng te kha I musual mai aniang ati thung chumi nu chuan lungoi lo zetin aruma Jonathan chu alut aril ru chu a buai hle a jacket hak lai chu phelin a vom thoi mai khuma chuan thuin muk tak khian angai tua siana thu sei kha thu dik ani ve thei tho mai ati lelama clown lo langin Christmas putar anga hin thuamin naupang pakhat chu toys hlawom tak ape nu pakhat chuan lo muin thil dik lo a om ni nge hian a hria ma se naupang dang te po chuan lo mu ve in rang takin clown lama an tlan phei ngal naupang pakhatin toys dana a hon chia chuan
bompuak zui ngalin chu mun chu a chen he le mitam takin nunna chanin a thenin hliam an tor pha bo chu thil a chen nu chuan clown chu university a vakal lein Christmas gift petur ang takin a om der le lama mia lo langin Jonathan chuan interview a zo to angem le tinge tun thleng aron la khen lo tin angai tua chu di rualin clown heroin thil engamotak ti atum ngei ni in alang le lama siana chu ina omve thungin a chungtenen TV an en mek news a chuan mola boma pua thu an ron puang siana in chu thu a hriat rual chuan lunga in a thabar hle chiang takin chu thil chu a suang tuana mai ni lovin cloud thil ti ani nge ya ring siana chuan Jonathan chu khol hal vatin thil kheng te chu a hril chu mai chu ni lovin ina ron ho turin atibok ma se Jonathan ero a bialnu mia nen chuan nuam tolin an hlim hle thung an pia loka chuan clown kha a om ve reng ti an hresi lo clown chuan bathroom kong khar chu ron ti chia in thing zeina khol nen a ron lut an pahnih chuan thangei tumin a bei Jonathan poin an nun na turin theitopin a bei let ve bok siana chu akoma alo har chuak lol mai reivak lova in hnuai lama thoma hrezui hal in hnuaya chuan en thil nge thleng ti en fia tumin a chuk ama loka Christmas tree mihring luru a Halloween chei a mu chuan a hlau hle rang takin in chung lampanin a dan chhong hal ma se clown chuan zui ve ngalin Karlova aman akia chelin stepa anukha manro engemo manga ron chuchorin nikhor Halloween a zui ngal alo har chuale meu chuan chera phuar bein alo om ama mai ni lovin ani po ama loka chera chuan phuar bein a om ve bo cloud chuan Christmas tree a chuan thil engemo dain alandana chuan siana ni chu rong taka thamasak zok atum ni in alang ma se siana chuan chanpui du viau ma se ti theila hanei si lo aka chunga chuan pipe no lu sakin pipe wa chuan sazu athun bok sazu chu gesal manga khal phei zelin atopa aka chunga chuan alutta ane thil khengte a mu chuan siana chuan a hlau hle ma se ti theila engma anei si lo clown chuan siana chu pan ngai zual sawin kling lukhum chu a khum tir thisen chuak ngal zoin siana chu na ti in arak chiam bok siana chuan a chunga thil khengang chia chu nakin loka a unau pa Jonathan chunga po ala kheng vele ngei don ni in a hria chu mai chu ni lovin a bul loka chuan clown mi pa jok chuan aka zen chu alo man ve bok siana dan a hu chuan khonga in a tap zoi mai siana chuan aka zen ngei po chu ama ang tho hian anti ve don ni in a hria clown chu top turin ati ma se athu sei chuan omjia anei lem lo aka zen din hun hlawom taka a om ti a hriat rual chuan maktak mai hian siana chu thil engemaw power chak tak hian ron controlin amit aron barvek mai abula clown nei chia chuan a tha zui hal ma se clown chuan aka zen chu phangei tumin chemte chu a honga a chuk tua gift chu alama the phein hong turin ati ma se siana chuan a du lo clown chuan chemte a ron vit thuain hong tur chuan a ron tile siana chuan na ati em awangin gift chu du lo hle ma se a hong a chunga chuan chemte a lo om rang taka langalin clown oma chuan a khobur chot mai chemte chu pot chuak lein a luwa dimna tel mia lovin a vit zui hal chemte chu la hum rengin clown shoka chuan a veile pop mai aka zen chu vakwa ngal vatin khamuang taka om turin a hril
mà se mặc tắc mai hian clown chu lo tho lein thing zai na khol nen chuan thang ngei tumin aron bay siana chuan thei top choin chemte chuan adang ve bok chutia reinial anin be nu chuan clown chu a khol nen nunglama atol peidor mai siana po chuata atu zui ve bok clown chuan rang takin aron be thun zom le ngal siana ko nga ha se thuai mai siana chu talbuai dewin chuata atule ama loka chuan khol chu aom bok siana chuan clown ke chu manin apot thu rang takin in saseng tumin malama havak phei ma se ama loka dokan chu khol chuan aron vertlang pop mai siana po apuchiang hle clown chuan khol chu amang chun som thei to lo ma se thangei tumin siana chu abeile và nei thak takin siana po atal chok thei hlau a bulloka chemte chu uvatin clown chu avit du tok mai lovin chemte chu aya thuk zok chuan nem lutin clown chu nunglama a thei hon mai tun tum zet chu dam chok le to ngai lo tura chiang taka ti hlum atum ani clown ka atang chuan khisen ang mai hi tui ril aron long chok zoi chu vele an pia loka chuan khwar khurum al hua alo om akazen chu khwar khuruma chuan ata ma se van nei thak takin a in ham tang thei hlau siana chuan a chemte mang chuan po chho atum ma se akazen chuan avon na chu thain khwar khuruma chuan ata siana chuan au zui lom ma se chang tu ero anei lo malamaen chuan clown kha alo om to lo akuta chuan hiam na tak anei bok ma se magdeu mai hian chople chilin adam zui ngal ani na taka chuan siana hian a hriat mia lovin powar maktak anei ani clown chu zan mu le nge ya akazen po chu chan chua thei nge a in ring lelama clown lo langin kong puya bas lo tlan chu alo phar a bulloka thu mei chia chuan a eng du hle a om dan te chu mak ati hle ni in alang bok ole heta hian movie atop zui ta ani